A ni ang ti kha. Van khua leh tui kan ni. I thlarau hi i taksa chu Burma mi ni mah se, i thlarau chu van mi i ni tawh. An ti ang ti kha. Kan unau te ho USA an va thleng a lawmawm khawp mai. USA ram mi nihna an han nei chaw thla an rawn lak pui a. A nia, pawh suai suai mai a thleng hmasa phei te kha chuan vawk te bawng te ar te an talh a. Keini chu maw heti hian a awm mah ila, U Thara inah kan awm khawm a, heti mai hian Isua thisen avangin van khua leh tui kan ni e. Kan khua chu van ram a ni. Pathian fakin awm rawh se. Van khua leh tui kan ni. Tichuan, Pathian chhungkua kan ni. Hebrai bu thum changkua Mosia chu hruaitu ah, rawngbawltu ah a rinawm a, Isua erawh chu Pathian chhungte a rinawm a ni. Isua kha le a chhungte chu thiam awle? Keimahni kan ni si a. Isua chuan Pathian chhungkua min siam ta tawk kha rawngbawlte chhungkaw hnathawkin kan thawk thin a ni. Kan fiam? Leh helai zawnah kan lut leh lawk ang a, pianthar tawng hnua kan nihna chu pakhatnaah chuan fa i sawi rual ang awle, fa kan ni tih ang awle, unau kan ni, thian kan ni, Krista mo kan ni, vankhua leh tui kan ni, Pathian chhungkua kan ni, Pathian chhungkua kan ni. Zokhathar ah tunah kan awm mek a, Zokhathar YMA ho emaw khawtlang tan hna tlang dawn ila tawrh chhungte i zawm thawk atang tawrh i peih lo ang, inchhungkaw in theka hna han la ngat teh u tawrh a zo hmasa sai chuang a dang pawh chhungkaw tan dawn thahnem kan ngai rawngbawl te chhungkua hna thawkin kan thawk a ni, van lam tan thahnem kan ngai a ni. Hallelujah! Dawng dah theih tawh lo. Kohhranah pawh Pathian nawng kan bawl thin. Helaia mo kan tih tak mai hi Genesis bung 24 chang khat atangin chang 67 hi Krista mo kan nih tih hi kan zir ang a, pianthar hnua kan nihna. Hei zawh kan thuah thui deuh avangin kan zir dawn a ni. Mosia khan keimah chanchin vek a ni a zia ni, Lal Isua'n a sawi a. Chuvangin hetah hian Krista hmel Isua nena kan inneih dan he thawnthuah hian he thuah hian min ziah sak a ni. Ka aw, kan zir ang. Pakhatnaah chuan tunge lo lang kan tih chuan Abrahama lo lang ang. Abrahama chuan Pathian a entir. Kan fiang em? Chungte Abrahama chuan tunge a entir? Pathian. Pahnihnaah chuan tunge lo lang? Isaka lo lang ang. Isaka chuan Isua a entir a. Isaka hi kum 40 a ni tawh a, a nupui tur an zawn sak. An fiah tawh a, Lal Isua kha kum 33 mi niin ni lo mi vana haw kha tlangvalin an fiah ang ti kha. Aw, Isaka hian Isua entir pathumnaah chuan Eleazar a lo lang ang a, Eleazar kha chu Isaka nupui zawng saktu a ni a, Thlarau Thianghlim vawiin ni a entir. Leiah hian Thlarau Thianghlim hian Krista mo tur hi min rawn zawng mek a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan fiah tawh lo ti khan hei kan chanchin mo Tichuan palinah chuan Rebeki a lo lang ang a, Rebeki chuan nang leh kei min entir a, Krista mo tur ni. Nang fiang kan ti khan? Mahni fiang te rawh ti khan? Aw. Hei le, i sawi ang awle Abraham-a te a thu a kan lut nghal ang, hetiang a sawi a ni, heng vel a ni tih ang awle, Kana nula hi ka duh lo va. Kha sawi duh tak mai chu hela kan han en lawk ang e. Pakhatnaah chuan Abraham-a chuan Pathian a entir, Isaka chuan Isua a entir, Eleazar-a chuan Thlarau Thianghlim a entir, Rebekah chuan nang leh kei a entir. Bible-ah hian em muani i hming zawng rawh vang ngawt ang. A ni em? Bible-ah i hming i hmu tel pakhat ang. Hmu nang! Bible hi i hming leh ka hming tel miah lo an ṭhui khawmna bu a ni a. Kan fiang em? Rebekah hi nang leh kei a entirna chu chu Heng vel a ni Kanaan nula hi ka duh lo a ni. Saidum tak chu vana van tirhkoh te Isua nupui atan Pathian in a duh lo va, leiah misual te Krista mo tur min zawng dawn a ni. Kan hriat erawh tikhan umm Krista mo tur min zawng dawn le. Tichuan Eleazar-a chu a ko ta, Eleazar lo kal rawh le a ti a. Eleazar-a chu a ke inkarah khan a kut a hrawlh tir a, chhia cham tir a, i va zum tur a ni ka fapa nupui hi. Tichuan, a kal chhuak ta a, tichuan engmawle Sangawng sei tih engmawle? Phursawm. Sangawng sei phursawm chu Rebeki man tur man leh mual atan a keng ta a, hmanah chuan Sangawng sei phursawm a ni a, mi piangthar te Rebeki chu nang leh kei an ti ang a, mi piangthar te he Pathianin thlarau rah chikua, thlarau thil pek chikua min pe ve. Hmanah chuan Rebeki hnenah khan thil an hlan a, keini pawh thlarau rah chikua, thlarau thil pek chikua, mi piangthar te hnenah hian Pathianin min hlan ve a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi kan chanchin a ni. Thawnthu a ni lo a, kan chanchin. Tichuan, Sangawng sei phur sawm nen chuan a kal chhuak ta a, tin, tam tak Eleazar-a chuan zui ta a ni. Tin, hei hi Abrahama hian. Isaka chuan Lal Isua en tir. An kal chhuak ta a, Haran khua an thleng dawn ta chu Eleazar chu tuikhur kianga tawngtai a ni. Ka Pathian, khawchhunga mi nula an lo kal ang a, chu chu ka tawngtai ang a, ran rual zawng zawng te pawh hi an tiang a, ran rual zawng zawng te pawh keimah pawh, thil ka hnung zui zawng zawng pawh hi tui min pe tu apiang chu ka pu Isaka nupui tur ni lo se a ti a. An lo kal a, tiin i sawi ang awle, Rebeki chu ti ang awle, hmel tha tak a ni a, Rebeki hmel tha em em chu khawchhung atanga rawn chhuak ta a, chutia khawchhung atanga rawn chhuak chu Eleazar chuan nula ka tui hal em em tiin min chawi sak rawh a ti a, tichuan tuikhur lamah va pan a, Dian a rawn pel chu a rawn put chho a, tui a pe a, ka pu nang chauh ni lovin i sa chhuanna te pawh ni hriat a, i hnung zui zawng zawng te pawh hi ka chawi sak vek ang a ti a, a chawi sak ta par par mai a. A tawngtaina ka chhanin a awm ta tih a hriat chiah khan Rebecca hian nang leh kei a entir ta a, tichuan a banah a vuan ta a, i sawi ang rang ka chak teh ngawt e, ngun pahnih a buntir ta a, chungte rang ka chak ngun engzah nge a buntir? Aw, a hnarah chuan teh ngawt e. Rangkachak Duli buk a beh tir ta a, Rangkachak a nula mi a beh tir bawk kha. Aw, hnar beh nen, van bun nen, chuti chuan Rebecca chu nang leh kei an tir a, a pu Isaka nupui tur chhinchhiah nan chutiang chuan a pe ta a, keini chu Thlarau Thianghlimin min chhinchhiah a ni. Ka sawi ngawt e, Efesi teh ngawt e, bum khat, chang 13, Thlarau Thianghlim tih ang a, chhinchhiah in awm kha. Mi piangthar te chu eng nge min chhinchhiah kha? Muani, mi piangthar chu eng nge min chhinchhiah? Eng nge ni ang? I sawi ngawt e, Thlarau Thianghlim tiam a tiang ngawt e. Chhinchhiah kan awm kha. Eng nge min chhinchhiah kha? Thlarau Thianghlimin kan fiam ti kha. Aw, tichuan a va tlan hawh ta a, Labana chuan a lo hmu a, a u hnenah chuan a hrilh ta a ni. Tuikhur bulah mi ka hmu a, chu mi chuan hriatna chutiang khatiangin min ti a ti a ni lo kha, chutir khatin min ti a ni, ka tawngtaina chhanin a awm a ni, ka pu nupui tur ka rawn zawng a ni a ti a ni, a sawi ta a, engatinge chutia rawn tlansan mai ka rawh. Tuikhur bulah chuan kal thlang hmiang, an unau chuan an tlan thlai hriat bawlh e, nang tiang bawlh e, Pathian mi kan inah rawn kal rawh, chu tukhurah chuan thlenna in pawh a awm a, ran tan pawh buh pawl pawh tam tak mai a awm a ni tiin. Eleazar chuan hruai phei ta a, tin Rebekah te inah chuan a thleng ta a ni. A in tam tak an hluih ta a, ran pawh, ran tan pawh, buh pawh tam tak an han pe bawk a. Tin, a in a han ei dawn ta chu ei rawh le an ti a, mahse unau zawng zawng an lo kal a, a pu Isaka nupui tur a nei ve tawh avangin man leh mual an sawi dawn a nih chu. Mahse, Eleazar hian kal chhan a nei thlap mai a ni. Israel, ka lo kal chhan teh ngawt e. Ka sawi phawt loh chuan ka ei dawn lo a ni. A kal chhan ber kha ai in nge a pu nupui tur? Vawiinah hetah rawn kan bawl chhan ber hi ai in lam nge ni a, khawvel thil lam nge ni a, Krista mo tur, Krista mo tur, Muani te hi Krista mo tur a ni em? Chu chu kan rawn kal chhan. An hriat deuh dik a, chhan te te chhung te chhung te pawh emaw van kawt thler i thleng hun chuan maw mau hmui hmul nei mau hmui nei thil kher a nei hian tawh lo kei te kawt sum deuh mai hi a a bial teh thleng mai a mahni kan vaiin Krista mau tur te kan ni kan fiam aw chuvangin hei kan sawi tum tak mai chuan Fiah a pawimawh em em mai a, nupa an inhmangaih ang hian Isua'n min hmangaihna he thuah hian min hrilhfiah a ni. Tih deuh tikhan nupa reng reng Pu Thara hian tlangval en eng eng emaw he tawk te hna lo thawk a khawl a khawl khawl keh ve kep kep a, Pi Sangte nen an nei ta a, Pu Thara ta zawng zawng kha e an nu ta lo ni nghal vek a, an fiam nupa reng reng chuan a inchuak. Sidine a ngaihzawng pawh khan an neih hma khan theih tawp in foreign ah khan a va hai khawm ve sum leh pai bank a dah a dah a rawh an in nei chiah chu an pa a zawn chhuah sa zawng zawng kha Sidine tah vek a ni an chah bi bawr a keng a rawh u ber daih ni Isuan vanram rangkachak khawpui hmel sangkhat zanga bial Isua han sak sa Johana bung 14 chang khat atang khan in tan hmun siamin ka kal dawn a ni. Khi khawpui nuam em em khi kan khawpui tur a nih chu. Pathian fakin awm rawh se. Isua kan pasal a nih tlat avangin Isua ta kha kan ta a ni nghal vek. Kan fiam ti khan a pawimawh lutuk. Kan nu nen kan nei a. tiraw? Kan in saksa a rawn cheng a, kan lo veng a ka lo a rawn ti leh mai a tiraw? Kan bike te pawh ka vai a rawn ti a tiraw kha, ka ta kha rawn ta vek a ni lo a ni. Chutiang chiah chuan Isua ta zawng zawng hi kan ta va ni nghal dawn a ni. Pathian fakin a hmuh se. Kan sawi chu ni chu chuan ka lo kalsan tih ang ule, ka sawi phawt loh chuan ka ei dawn lo. A kalsan ber kha enge kha? Chungte a kalsan ber chu enge nia? Aw nupui chuan Krista mo tur zawn vawiinah pawh hian leiah hian Krista mo tur kan zawng a ni em? A kal dawn khan Eliazar khan heti hian a sawi a, ka pu chu ram chu ka va kal anga i fapa chuan la hmu dawn chuang lei lem. Duh lo ta se engtin nge kan tih anga a ti a, i va kal phawt rawh. I duh loh chuan i mawhphurhna in en e. A ni em? Burma tawng chuan i chau in i chi. He inchhungah hian Pathian thu rawn sawi hi kan hna awi leh awi loh chu in hna a ni ve tawh. Heti hian Pathian chungah kan mawhphurhna awm tawh lo. Hei hi ni tawp mai a ni. Pathian fakin a mawh se. Keini chuan hmangaih takin, dawhthei takin, duhsak tak cheuha Pathian thu rawn sawi Krista mo rawn zawn hi kan hna a ni a, kan fiah ti khan in awi leh awi lo chuan hna a ni ve tawh, in thisen maw kan phur tawh lo ve. Ka pu chu ramah ka va kal dawn alawm. I fapa te chuan la hmu dawn hlei le, chu ram nula te chuan Isua hi kan hmu tawh ngai la hmu chuang lo. Hmu lo, kan chanchin a nih chu. Kan fiah ti khan Rebecca hian a hmu nge hmu lo, Isua hi hmu nge hmu lo, hmu lo. Mahse he thawnthuah hian e Isaka hi a lo awm tak tak em? Awm tak tak nge awm tak tak lo? Kan vain awm tak tak nge awm tak tak lo? Awm tak tak e! Thlarau Thianghlim hian tunah min hrilh mawlh mawlh a, Lal Isua vanah thu Pathian ding lamah awm a ni tih hi a lo awm tak tak ang em? Awm tak tak! A than chu a fiah a ni. Kan fiah ang ti khan? Aw, kan chanchin zel a nih kha. Chu ram ka va kal ang, ka va hrilh ang, ka va sawi ang. Chung nula te chuan lo duh lo ringawt se i, i fapa te chuan la hmu reng reng hlei lem. Lo kal teh ka keng kar a i kut rawh rawh a rawh tir a chhiat chak loh le. I va kal ang, i va sai ang, a zawn kha i hna lo. An duh loh che na chuan i muh phawrhna awm tawh lo. An fiam ti kha. Thlarau Thianghlim hian Pu Chhuantea tawng ka lei leh ka leh Bible thu hmangin a rawn zawng che u. An fiam ti kha. Hetia ka rawn sawi kei chu ka mawhphurhna ka hlen tawh. Awi leh awi loh chu in hna a ni ve ta. An fiam ti kha. Duh leh muthlu phiar maw lo ka tan engmah ni. Kei chu a sawi kha ka hna ni. Pathian fak in a bawk se. Ka ruah. Sawi dum tak mai chu chu thu chu in lo pawm ve chiah khan Isua nen in innei dawn a ni. Hallelujah! Pathian fakin awm rawh se. Hei hi kan chanchin a sawi hi kan hna sawi hi kan hna chu chu kan lo kal chhan a ni. Hallelujah! Chu tak chu lam kan rawn kal chhan. Tichuan a han sawi chu a pu chu Abraham a ni. Tichuan a fapa chu Isaka a ni. An sawi ta nghal a. Haran khua ta a ko chhuak a, Ur khua ta, Mesopotamia rama mi Ur khua ta a ko chhuak a. Tichuan Haran khua an rawn thleng, chutah Pathian a inlar leh fapa pek a ti a. Tunah chuan a tawpah fa reng reng an nei thei lo, mahse a fapa Isaka pe. Tunah hian chu Isaka chunga mi hausa em em fapa a ni a, chhiahhlawh chhiar sel lo an nei a. Lal Isua hi Pathian fapa a ni em? Hausanna a khat a ni. Van mipui chhiar sel lo vanah tunah hian an awm a ni. Hallelujah! A chhiahhlawh ho an ni kha. Isaka pawn chhiahhlawh chhiar sel lo a nei. Lal Isua pawn vanah chhiahhlawh chhiar sel lo van tirhkoh te an awm. An chanchin vek a lo ni ta. Chu pa nupui tur chu ka rawn zawng a nia. In duh phawt chu savawng sei phur sawm em lo. Tangka chak te, tangka rua te, silhfen te tam em em. Hausa laih na tham a nih chu. Hei hi nei hman ti ta hmak mai. A zia tha kan sawi thei tawh lo ni. Kan fanu chu i pu nupui ni mai rawh se. An Amen thlap mai. Thlarau thiangin min hminna zelah Amen kan ti thei ni. Pathian fakin rawh se. Amen an lo ti ta a. Man leh mual an hlan a vek ta. A zan an pe fel vek ta man leh mual. Zing an han tho dawn chiah chu an phal ta lo ve. I sawi ang le, kan fanu hi tiang le, ni sawm lek tal, chemte hi tiang le, an ko tuat lutuk Rebek an ti lo chemte hi tiang, ni sawm lek tal tiang le, kan hnenah chang ni rawh se, ni engzah nge chang ni rawh se an tih kha, ni sawm a laiah Rebek hi an dah. Hetah hian Labana te, Joapa te an awm, hetah hian Eleazar a hi thlarau thianghlim entirna. Eleazar hian Isaka hnenah hruai a tum. Kraws-ah Kaini pawh man leh mual Isua'n min pe vek tawh a tlak vek tawh a nia. Rebeka hi nang leh kei an tirna. Tichuan, hetah hian a chhungkua te he sual se. Setana entirna a ni a, ni sawm chauh kan hnenah cham rih rawh se an ti ta a. Chungte zu in nghei dawn tak tak anga khawvel sul hi i kalsan anga Pathian rawng in bawl dawn tak tak a, kumin chauh titu Setana cham tura cheltu hi nei dawn an fiam? Min chauh ni rih rawh se. Chutah chuan e, mi piang thar te, kan rilru taksa thlarau a pum min Isuan min lei fai vek tawh a, man leh mual min pe vek tawh a. Hallelujah! A pawimawh khawp mai. Duhthlanna a lo lang chiah mai anga, bawhchhiatna Kraws hma lama kan duhthlanna kha chu sual sal tan a ni a. Kraws-ah Isuan min chhuah zalena Pathian thlang thei tawh turin An fiam tik a, silfai kan nia Hebrai bu sawm chang 20 pania an rilru ngaihtuahna leh chhiat hre hretna te chu tui fim anga silfai sak a, bualfai sak vek lo a ni. Kraws-ah a sual bawi atan min chhuah zalen ta a, mi piangthar te hma duh thlan tur a dah anga, i hre ngawt e, Mosia chuan teh ngawt e, Aigupta ram ro ai chuan a mite nena thlaler a tih duh dah tuah chu a thlang ta zawk a, Mosia khan a thlang fuh nge thlang fuh lo? Kraws-ah chiah khan Pathian fa i ni ta a, chu veleh e, Kraws-ah chhuah zalen i ni tawh a ni. Hallelujah! I hma duh thlan tur a rawn awm ve nghal chiang a, Mosia hma duh thlan tur, Deuteronomy bung 28 atang bung 30 chang 19 a sawi ang a, in hma teh mawle, malsawmna leh anchhia ka dah a, thihna leh nunna chu ka dah a, nunna chu thlang rawh u. A thlantu tur hi Pathian nge nih mihring? Hetah pawh hian duhthlan tur a rawn dah chak mai a, kan hriat bik a. Rebecca-in dah a, hei hi a pawimawh khawp mai, ama thu ni rawh se. Eleazar-an a pawt tawh lo, Laban-a ten an pawt tawh lo, ama an dah lal ber ta. Laban-a chuan, Chente, he Pathian mi hi i zui duh em? Duh ang chu, pianthar tawh hnuaiin kan duhthlanna a pawimawh ta. An hriat rawh tikha. Zui in tlat chuan Pathian in mei dil thleng a thlir liam ang che. Pathian thu i awih tlat chuan Satana hian vanram thleng a thlir liam tawh dawn che a ni. Hallelujah. Engmah sawi thei leh nen kan farnu hi tiang pawh le. Sing hlir a sang tam tak nu lo ni ang che. An thlah liam tawp tawh kha. Tiang in an nei tawh hlei nen a duhthlanna leh i duhthlanna vawiin ah hian a lo ber tawh mi piangthar i nih tawh avangin duhthlanna zalen kan ni. An hriat tawh lo. Chu veleh kha aw kan sawi zo dawn, helai teh tak hi chu kan sawi zo kan chauh dawn a ni. Tichuan lo lang ta chu an thlah liam ta a, kawng tuanin Isaka chanchin chu hrilh a, phul a, Isaka chuan a lo hmuak ta a, aw saw saw ka pasal tur a ti a ni e a ti chiah chu. A lu hi khuh ta nghal a, tichuan ti kha vawiin innei apiang in lu an lo khuh a nia, bena lu an khuh a nih chu chante lu an khuh. Hetah te chuan erawh Isaka hian e Isua en tirna, keini pawh Isua hian e hetah phul atanga lo hmuak keini pawh vanram ni lo e, van chhum zing atang min hmuak anga vanramah min hawpui dawn. Pathian fak in awm rawh se. Phul atanga lo haw a lo hmuak a, khaw chhungah a nu puan in a nupui a, a hawpui ta. Helai kan chhek deuh deuh mai chu a lo hmuak ta, Rebecca chu hmel tha tak mai a ni a, a puan an hawng chak mai, ennei apiang puan an lo khuh vek an hawng hi chu Bena hawng fuh vek ang e, chhan te hawng fuh vek ang, hmel tha tawk, ngo tawk, samsik tawk, nang ni hawn fuh kha a ngai a ni, nang ni Isaka hian hawng fuh nge hawng fuh lo? Hawng fuh hmel tha tak mai a hawng fuh a haw pui ta. Sawi duh tak mai chu Pathian hmuh chuan mi hmel tha em em vek kan nia, Isua hian min lo hmu kang a, tichuan vanah min haw pui dawn a ni. Tuna kan zirlai tak mai pianthar hnua kan nihna chu pakhatnaah chuan fa kan ni a, pahnihnaah chuan unau kan ni a, pathumnaah chuan mo kan ni a, palinaah chuan Isua thiante kan ni a, panganaah chuan vankhua leh tui kan ni a, paruknaah chuan mi piangthar te hi Pathian chhungkua kan lo ni ta. Pathian fak ram rawh se. Hei hi pianthar tawh hnua kan nihna a ni a, kan sawi phawt anga kan zir leh ang. Sawi duh tak chu pianthar hmaah kha chuan Setana fa hmelma thianghlim lo engmah lo mi bawlhhlawh mi sual te kan ni a. Kraws-ah Isua thisenin min silfai vek a, a thisenin min tlan a. Kan sual kharah a phum bawk a, a tho leh nun chuan kan nihna hi a sawi danglam dawr mai a, nihna thar min hlan a. I sawi mawle, fa kan ni tih ang mawle. Unau kan ni, mo kan ni, thian kan ni. Vankhua leh tui kan ni, Pathian chhungte kan ni. Kan vai hian Pathian chhungkua kan lo ni ta. Van kan haw hun khian kan chhungte hnenah kan thleng mai dawn a ni. Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Chau phawt ang a, a nun lai tak mai, a uar lai tak mai.